Ka extreme a maw? Ani chuan extreme deuh hnek chei ngai lo ani chu. Mayweather a coach pawh coach hnuaiah pawh training lama min hneh chuang lo ang. Kei chu ka confit tawlh tawlh a, ka fit chho tawlh tawlh a maw kei chu ka ka pawng pawrh tawlh tawlh lo. Ve leh zauh ni se Thil pakhat i tihsual chu nangmah chauh kha i fit mawni in ti thin lai kha a pawi ta thin ni. Ring chungah i tlan chuan ral tlan i ni dawn. Nia ral ah atang khan tlan i ral sportman ka nia footballer ka nia thin a na ka practice lai pawh footballer i nih na rei tawh ka practice lai pawh ṭawh kum thum chhung kha uai uai zan tin i life a khang khan chhung ve thin su footballer i nih na i ti lai ka training lai pawn maw i biang kua tih anga rei tawh Thomas te footballer i sawi ve chin sportsman a ni tih keimah ai thiam tam tak rei tawh lutuk ka fit ber thin Football a nih hnuah kum thum chhung gaming chair a i thu tawh. Thil hre chiang loin thil chhe ve phawng phawng mai a. Government Higher Secondary School ah sports ah te kan tel ve zat zat tho, sportsman ka inti chhen lo. Aizawl FC lo thil sawi lar a, Aizawl FC lo pawh club tam tak a khel tih hre rawh u. Master pawh a hmain model a lo ni tawh thei. Team of four ah hian ka lo sawi lawk tawh a, technical knockout chu suat ngei ngei. Chuanin knockout pangngai hi chu har ve deuh mai thei a, lehlamah chuan hei kan hnek te lo nak over a ni pawn tho a kan inang reng dawn. Knockout min tum sin dawn a nih chuan keimah hi. Tum ka tum alawm tak. Round ang zat nge khelhpui rin? Round ruk round sawi chu. Kum thum a chawl tawh hnu a rawn comeback leh dawn a nia tunah hian. Comeback tur te mai mai ni maw chu. Sang Sangtea.